thlir tu te chibei levek ule Turkish series yali kapkini episode 4 to 6 recap kan chhun zom le ma in episode masalam thirlet na ilo nei le photang Istanbula mi hausa tak korhan chung ko maunu tur zongin antep khwa kazema fanu suna an thlang chhuaka maunei tu tur ber ferit in suna nilovin anaw zok seran athlang tatlat meile chu thuthluk na chuan seran nun chu thlak thlenglok donin enge thlengzel ilo thlir chhun zomang seran chuan thinrim le lung chetak chungin apa bula pasal nei ala du lo thu chu soya university kala azirna chhun zoma du thu chu soi ma se apa chuan angai thadu lo seran nen chuan in nyal chiamin apa thinrim chuan room pakhata shwain asoi sa a akal nan zui suna in thil thleng chu twar thiam lo hle in adu thu samram a thleng chep to tia ingma lo mai achang le se chuan ngong na hle in a chap renga ma ni chu in dem hle in mi ten engtin nge an nge yang ti te chuan a ril ru chu ti poi le bok anu chuan ti thei nei lawin a fanu te chu thei to pin a lo nem ve a pi hataki chuan kazim hne na chuan seran nei arem tingal mai chu adem hle a an chung komwal phau theina a thlen thei thu chu shil kazim chuan chutiang angai ven lawa mi hausa chung kwa ne na in chung khata anin siam chuan tu manan mu sit nga maring lo kazim tan chuan afanu tu mo zok zok po chumau se ata na dang lam lova kholaya chuan intivei takalengin mi te chuan lompuina thu an lo cha hloma seran bial pa po chuan chu thu chu asia vele seran chu bia ka tum ngala zan khwa in room thima seran chu kalnan ni in zinga pe hete ke chuan a chwa tera in bual fai tur le in siam turin na ti hun rei laute nuwa ferit chuan in nei chungchang vela thil ti fel tur a oma wangin seran chu aron shwai don ani ferit po chu aron thleng thwaya pangpa ron kengin an rin lau takin seran inu chu peya an pi ber ngei dan chu ni lo hle an chwa dun lai po chuan ferit chuan abial nu pelin chu abedeu renga thil omzia te chu avashil chin pelin po chuan thataka lo dong song mein aruk tak chuan a hlim vak lo ti chu langa seran po chuan yesu famu dan tu rem chang dap ve in anom vak lo wanga ho mei chu tuma feritan akal san nu chuan yesuf nen in mu in anin thlahlel hle thilom zia chu soi zung zungun yesuf po chu a shil hai le seran chuan anti thei om chhun chu tlan bau mai ani ti in yesuf chu tlan bau puya chuan a som arin lo takin yesuf chuan adu ta haulo seran chuan in nei na chu a thleng thwai don thu soima se yesuf chuan huai sen na nei lovin anin nyal zui seran chu ri ru na hlea chap zoi zoi in yesuf chu kalsana korhan chung ko chena lo langin an chhia lo pakhat sultan chuan ferit room chu ti fain ferit a thomno te chu a chul kwala alan dan chuan ferit hi angai zong ti alang reng afanu chu ron lu thutin thildang chu soipui dei mauthar an nei tur thu chu an soi dun veya hotel lama orhan te chung chuan zanria an ki lain ifakat chuan orhan chu ron kol mundanga chang turin akal sona apa kal nu chuan ferit chuan anu bula i thutiam kha i hlen nge yangai ani ti in
nupui anei nu poa anu na danglam lau tur thu anu ina tiam chu a soi thar le a chutia an ti lai chuan ral khata changin pelin ding reng chu va mu ferit chuan man mu takin ava pan ngala a chung ten an mu ve chu hlau hle pelin po chuan min mu po ni se min shedon chuang lau ti in ferit chu thla fa la tum ho lau hotela chuan aron thlen ve thu chu shila an tep thlenga azui zel tur thu chu a soi chale atuk lama po seran chu ferit chuan run lam le in anu le pa te nen chhun zo an kil hawa seran chu ferit anu le pa te chuan an ngei sak thokhat le ferit nen chuan kalfalin an ti duna ferit chuan nupui anei don wanga anun danglam tur chu du lawa in nei na chu adu dan ani bik lau thu chu soin angai dan chuan seran chuan a hlim pui viau tura ngai ni seran po chu ngoi du bik lavin an din mun chu ain ang reng thu soin kalau suang to ang nun po thleng thei lawin ka omasin ti in aril runat na chu a thup thei bik lau seran din mun hi har sa hle in adu ve em abial pa in a hmangai tok lovin angaya in lamala a u sunari runa mel mu nen kumnau pangte in a hriat ngai lo chhung kwa bula a om tur chu hlawin a she ve hle ni in nei ni chu a lo thleng don ta seran chu pi hataki chuan poisa le thi a pe a pasal te ina tlang nel taka a ma chu tu ma puina dil lo tur chuan a cha a thiro chun chu pe in an chung ko kal zel in hlan chhon thil ani seran chu moi taka korfual var hak tir ni in ferit te chu an ron thlenga an ina in nei na hun an man zo nuwa hotel lam an pan don ani seranin an in a chwa san don meu chuan a she takzet a u suna chuan chap zoin in chung room atangin anaw kal liam tur chu lo thlir ve a anu po chuan harsa ti takin seran chu ve liam sumi nu chuan ferit te hotel lama chuan an kala chung hun chung zong chuan seran chuan ngei tuana mu malpo pu thei lovin angoi renga seran chuan thok lak du in bathroom chu pan angai tuana chu buai noin a thok te chu ha thil thleng zong chu aran em awangin omdan chu thiam lo suang tuana ti hlo tlin tur anei laya angai tuale rin chin ngai lo in nei na thleng chuan a chhong thar hle ni ma se seran hi mei chetum ru tak ni in pangai taka om chu tum shama pon lama gulian chuan a rei tak em awang chuan aron aw seran chu chhuakin ferit chuan alo ngak renga in nei zan an man na to room chu an lut seran chu hoi kwalin meiche pakhat lo ding reng chu muthut a phu chiang hle makti takina en renga chu tiang huna lo om tur meichhia chu tunge ni tang le episode dot leya min lo chang le cheu don ya